Hei vawiin chu kan leng dawn. Kan mikhual pa hian min hruai min hruai harh dawn a ni hi. He thingkung chu a va lian pang pang ve a hei zawk hi ni lo maw ruati chhur bur a lawnna kha i lo lawn thin zawk lo ni tiraw. Hei veng kual dawn ramhnuaiah a chhak khi khi mi zawl khi field an khaw field kha a ni ta a nula leh tlangval lenna thin lianpui khaw nula leh tlangval lenna thin kan kan tlawh dawn. Hei a chak khi maw hi. E hei. Hnah hnah hi tunah la mi hi hnah hi an draw puk kan zawng. Bak puk. Chawng chili puk chawng chili puk ah kan kal dawn. Puk kan zawng. Chawng chili chawng chili kha rulpui kha ngaizawng ta chuan khami a rulpui puk ah khan a khawsa ve ta chumi chawng chili puk chu kan zawng mek mahse hei kan kalna hi dik lo a kan chho leh phawt dawn kan kan zawng hmu ngei ngei tur a ni tiraw chawng chili puk kan zawng hei kan chho leh a chhukna tur dang kan zawng leh ang. A nuam tawp tir lai vel hi lo han tlawh ve rawh u lo han zin rawh u a khawi hi nuam a nia thianghlim bawk si aw Vanlalpekin Vanlalpeki nuin Vanlalpeki a pai laia an zin pheina Lianpui khua kha nia aw hei tlai hi a nih tawh kan beisei kan peng leh ang lo ni lo leh mai thei a. Off leh rih lawk ang eh pause lawk ang hei lianpui khaw daiah hian chawng chu lu puk a awm a chu chu tlawh kan tum mek a ni ih in kal hunah in lo han tlawh ve dawn nia kawng hi hrehawm loh mahse kan hma mi hi a kal zei lo ve deuh vang mai mai in hrehawm angin a lang mai mai. Saw ti lai saw video hmasa hring lang tlang ka rawn tih na te kha nia. Fimkhur ve deuh ang ngai nih chu. I bo te hi mi. Fit a intih teh reng nen ka hma mi chu aw a insawi ang ni lo reng reng. Pause leh lawk kan thleng tep. Engha ka hma mi hi a insawi ang a ni lo reng reng hei ram kal ka chak chuti khati a tia a kal leh hlei thei lo a nih hi. A ni hrim hrim ang. Umm lo la phei zel. Ruah lo run. Nia tui a tam ang tawh. Chuan thla te kan han lak a, an han duh tawk kan han hmeh zawh hnu chuan helai puk chu an chhuahsan a lo tul leh ta reng mai a. Kan lo kalsan leh tawh dawn a ni puk ropui hei hi a thanthu hi ka chiang vak tawh lo a chawngchilhi thanthu kha chawngchilhi. Thanthu kha in lo va bel chiang mai dawn nia tiraw. Haw zai an rel leh tawh ang. Chuan Pi Sabereki leh a thiante pahnih chu haw zai an rel ta a. Hi an khawthlan mual. Thlanmual pawh a fai nuam khawp mai hei. Chhiar rawh han chhiar chin teh ai kha a chunga lehkha kha mawni chhiar dawn ka tia engmaw e. Hei ka pu tlang ro lian a cher put hemi hming chaw hian lianpui an tih anih chu. Khawlal. Lehkha thawn an hlut chhiah a, mahse a chhungah hian engmah inziak lo anih hi Lalruatsang hi zai ti. Lalruatsang zai ti. Hian thla mual mawng atang hian kal tur ami park chu. Tinge thlanmual kal tlang kher a ngaih. Engmaw park hming kha SU SU ho in park an lo siam a nih chu a tilai ah hian a nuam dawn tawp te khan ti SU park lianpui ka ram hmuh tir dawn cheu ni hei a kawng te hi romantic ruih mai a ni duh ber te nena han fan vel nan te pawh a chak awm viau mai tilai hmun vel chu. He siu park lianpui tamin kan kal mek a chutang chuan tiau lui te kan thlir ang a tiau lui piah chiah chu Burma a nia hei Isaberg hi foreign a la kal lo a Burma te pawh chu kan va kalpui mai thei passport ngai loh in a kal thei a foreign ah chuvang chuan an kalpui mai thei a ni. Aw mit tho vei anih chu mit tho vei in i saberek mit tho an rawn vei anih chu tho mit chheih an ti thin in ka hria tho mit chheih an ti thin in ka hria tho mit vei maw. An an siam thiam hle mai nakinah khua thang zel ang a chumi hisap chuan hetah a mawng deuh dah park an lo ti dah a khaw hnaih lutuk ah khan chuan khua kha a rawn thang lian ang a nakinah aww enge park kha khaw chhungah a awm mai dawn a nih chu maw a nuam dawn lo a nih chu le kal rawh le chuti chuan pisa ber te chu hma a hruai ngam tak loh ah chuan keimah hma ka hruai ta a mahse kan tawlh chhung a kan tla tlang tha daih ang tih a hlauhawm hnah nal si video kan pause kan stop lawk. Khu tilai khaw tiau lui chu ni ta a ni. Chuan sawmi a tlang bawk leh lampang saw tisawn Burma chu ni mai lo ami. Khi tilai khi eng khua tak aniang maw thing chang khua a nih chu khi tilai lang veu veu khi khua tiau lian deuh te unau kha a nu in pasal a um san khanin hei tiau luiah hian tuai siala kha nam thla mai rawh tia lian deuh khan nam thlak ai chuan. Ka nu kan lo kal ve lo mai nge a ti ta ni chu. Lian do i nau kha tuiah nam thla la nangmah in lo kal mai rawh. Tiau lui. Enge tian ram tian a inzawm vek khi Burma rama hausa an tia Mizoram a hausa lo an tia enge tiraw. Dar zat te dar khat dar kar khat in an ti englo vel a oi kei chu a. A lui khu a a. Tha lai ni vangin tui tlem a ni maw? A hun kal dan hi a inang reng tho se hemi chin tiau chin leh vel ai chuan sawt ti lampang a hla chinah chuanin hun te chu lo danglam ve hret tawng a. A ni maw? Aw. Zing dar ruk a kan tho tei dar sareh tho ang kan nia maw ka lung hi awi lo thei lutuk a lo. Ni maw? I lung awi lohna chan chuan sawi lawk teh. Hma deuh a tho pengin tlai deuh a tho angin kan lang a, ka lung hi awi thlawt. Ang hrep rawh. Kal dan hi a in ang reng a. Chuvangin ka lung a awi lo. Sim se ka duh. Tih chu hetia a chhawng deuh hlek a tia awm hi mawi ka ti. An Isbergate te chu puk an kal zawh tawh hnu chuan tlai chaw a lo fak ta a. hi i chaw ei kham ve leh i eng ang mah amah hi lang tha duh bawk si lo a midang a ti lang a ti lang a ti lo a a kal em a hi mi hmel hmanga sum sum hmuh chhuah tum tih amah te pawh hianin tin a rawn dah kual anga weight lifter ho a ti kual anga amah lang lo hian midang hi a rawn dah kual anga. Hei kan ṭan ṭep tawh a tia midang hmel hi ila la kual anga amah hi chu lang lem ngai lo maw. Chu chu lawm kan tlangval tleirawl chhuah te khan awm se chuan kan hmel hi tlemin a la pangngai ve deuh hlek a tunah te chuan a ngaihna awm tawh hleinem.